That is the Good morning. Nizana sur nem boka a chem lip nisokop mai he sabon active ton viewe tum ai ga tlai daru kala ri lawa ni nga velin dong khop mai voin chu vòng vật tế anh hoa lẩu tổ ngay đã vâng về nóng rất là hít để chiêm lẩu anh ấy nị nó chả chuẩn mà nó thì chỉnh tôi lúa chứ các mà món sẽ có bó rốt buổi thắc về avan moi vele chip kip me ngay tết in lo lang lại tại riêng đã rục lại mình xóm panga và in xóm pakat ania April ni xóm pakat ni sang khan ru khasu tawa nong tuk pe ko per ngal chuai mai yo ka met ka keng lo he keng fura plak chu ti chino se ka ke gor mong po hu rak tong ke kor te po moi tuk sava pon ron tam chho veu don in a hriat in a lang o te thadon ne hau hu an nom ni chu an hual reu ni sol tuk lavak ni long tuna lo lang nge spot breasted laughing trasania savalian na tuk ani lova chuanin anom du na hmun hi le an tlat lo chon le apo hmun noka an tlat thina thingkunga an fu ve ni pon a nok lai chi a hliran khosa a heng ho hi chu an tlai lak fi a fel fai taka lak hi har khop maya tin spot breasted laughing tras so hi sava wang ve ang reng tak mai ni kan rama phei chuanin sai lama chi hin galam huwa ke phei chu minang bon sai lam lo hi chu
record nan la nei lovin ka ria chuanin a mizo hming hi zo va sam thiam ti tong e a thu hi ka fe chiang lo alam dan tak hi an tia zo va sam thiam tlang sang a hian sawah hming hi soidan hi ai nang lawa kha Assam Laughing Trust te pawh kha zo va sam thiam an lo ti ve tho mun thin khada chuanin a khoi bir ngai dik pawh ka fe thiam to bik lo chuanin a sam hi lo ngai tharu an sam na sa khop mai hemi video kan lak lai hian an sam mawi khop mai chuanin hemi tum hianin hemi zo va sam thiam hi pali vel lai lo kalin ka hria pahnih hmuh theih a rawn lana kan sirah hianin pahnih nge pathum bor vel chu hmuh theih loin an sam char bawk an sam hi ringa a mawi em bawk a ngai thlak a nuam khop mai a takah phei chuanin chuanin hei hi thlan thla chang hloi kha ania thlok san ngal le chuanin tuna lo lang le hi zo va chiap an tia straighted bulbul ania cái việc số lo chuanin sava tam lutuk an ni lo heng ho pawh hi mu du na an hmuh mai turian nom lo khop mai chuan an dot le hi changar aron lim kual ve zak zaka a har zigzag khop mai changat te hi chu chuanin hei te hi grey headed canary fly catcher ania ka video voi khatlan na an chu mau mun vate te an tia hei tuya tlana savate ve rau te mai ne kut zung pui tiet velak hin anga an te rau lutuk ngot nuai mun wa law deuh hin an om vak lo ngot nuai a om hei a dam deuh laia khosa chi ania mun ro ni sa deuh hi chuanin hmuh tur an wang khawp mai heng ho hi maw chuanin hei hi silver breasted broadbill ania sava wang ve tak mai ania thizil chi khat an ni thizil family mi broadbill family mi nia hmuh tur an tam lo khawp mai heng ho hi chuanin hei hi tuklo ania blue throated barbet sava mawi tak ania tuklo te hi theira an tlan thina tuklo ho chuanin heng mawng kan tih te bung ra tih vel te khuang thli te pawh an tlan thinin ka hria chuanin eni chawm zil tih ang reng vel maw an ei na sa khawp mai theira hi ran nung te pawh an ei a hram thluh lo ve hram se mawi sin ran nung te pawh an ei ve na sa tuklo ho hi chuanin an no chawm nan te hianin ran nung an mana tikhan an no tan an man ve na sa thin ni an bu an pulut hi ka hmu zau tuklo ina an no chawm nan an te emaw thing korang ah hian bu nei thina thing korang
thing korong anin chu an thingkunga akua hianin an mani rek kuang nge ka hre lo a korong sa kha chu ke ai pon ke ai hria pon omno lang ka ring ke hai ni ke ai chuanin an ram hi ring nal khop mai a chhun pachanga te hianin ram noyang ka hen ram hi hriat tur hi om fo me he tuna po hen a ram na sa video lang tak ju ram thadu vak lo pia hianin pakhat ram thadu deuh mai ma ram lo lo a moi khop mai benga han hre ta ta na he chuanin he thingi ni zan thli han chem tlu ni hi tlukar ruwa mai a chak zongin a tlu de a van nei thlang rang kong han da lo he leu lo wa chakot mai chak zong tlu hlo chu tilai tilang lukrang mania kalum thana thing lu tuk